Awle hei tiau ah lu ruh ro tiau kuangah chhar a ni a chu chu pu lenga thlam kawtah hian mahni khan u raman a sawn chho a tunah hian kan hai anga kan en chhin dawn a ni a ruh ro dang te pawh. Hmuh a nia kan zuk kal khanin a lo awm tawh lo va. CNA ho eng lo aniang. Lu ruh ro an hawng dawn a ni tunah hian. E polythene in an fun thlap mai a hei an uluk hle mai. Pu Lenga erawh hian chuanin a lo tar mai mai a ni awm a. A pa riau mai hei a thlam kawt ah lo tar huh mai a hetiang tur a ni lo ve. Mihring mihring ruang a mihring lu ru nia hlut hle a zah hle a ngai sin an tian U Thanga hian a lo phum sak a tunah hian kan phelh mek a ni. Eee khai ṭah ṭah mai a eee a ha te pawh bal ve nasa a nih hi tui ina a rawn sawh thlak na ah a nih dawn hi kuhva pawh ei thin a la upa lo amah hi eee a la upa lo hei. A lu ruh ro pawh hi la thar lam khawp mai a, a la filh thar a, a lu ruh kha a keh kha kha. A khi hei chu mihring pian hmang a ang hei hei heti awm dan hi maw. Rin ruak mai a hei hi kan thianpa lu ruh a ni a, mipa ni turah kan ngai a ruh ro hi pa hrim hrim a, hmeichhia chu a ni lo tawp ang. Laiking in phum tel a nih hi. Tihian zah takin kan phum leh dawn a ni. A lainat awm hle mai a ruang hlawm tu pawh awm lovin tihian tiau lenin tiau lianin a ruang hi a duh duhna a hnawl mai mai a ni si a. Chhungte u leh naute laina te nei ve ngei dawn si a. Hetia hmuh phak lova a lu ruh ro ringawt mai kan han a chhungah hian hei laiking te pawh an lo luh chilh a ah laiking hi a khawhar hnem tu a ni hi a lainat awm tak zet zet a ni. Tihian uluk deuhin kan fun anga helai pu lenga thlam zawlah hian ah zah takin kan phum leh dawn a ni. Khati zawng kha kan cover theih ni mai se la a tha ang e.